zirlai som pathum na en lok na hun kan lo thleng le ta pathian min hruaina le ompuina ven himna kan chana ko hrante na tharin lom thu soi le ta ila Christian te hun pui ber Christmas kan lo thleng le tareng mai hripui kara pathian in min ompuia min venga ko hran hoten hetiang hun pui kan han thleng le hi thil lomom tak ani kan zirlai thu pui tur hi vanram zirna le chatuana thil thar zirreng ti ania changwon kan chiarange korinthon khatbung hi chang kuwa mitmu lo beng hriat ngai lo mi hring thin lungpol lut ngai lo pathian in ama hmangai tu te ta na abuat sai chu ti ania helai hian mi hring ngai tu na pol lut ngai lo mit poina amu ngai lo ma se chu pathian in ama mangai tu te ta na abuat sai achu ni tlat mai ni chu kan ngai tu na pol lut phangai lo aro puilu tu ka lut phalo ti angzokin ngai tu ateang aro puilu tu ka kan mu phalo ni he mithian ma se chu tak mai chu pathian in ama mangai tu te tan chu abuat sai mio sia chu wang chuan nang le kei chu muna chuan kan om vengem kan tel vengem ti hi he chang vona tang hian ngai tu na kan sen apoimo hle ani helaya hian thi nupi alam chungchang kan zirlai hian toy te in aron soya thi nupi alam kan din mun tur hi mitam ta christian lo te po ati buaina sa hle ani na taka chon he thi nupi alam ram hi mitam tak thin lunga rilruwa zona lo lut fo chu anitlat mai ni christian lo kara po chu tho chu nia ma se van nei thlak takin bible hian van ram chanchin te leithar chanchin te le chatuana kan zir tur le nun dan tur chanchin te min lo hril vek maya tun kur tar kan zirlai akhan leipi alam ram lut tur lo in bua sai lockdown chu hele ya hian le tun huna kan zir turani ti kan mu ani kha atiani chutianga mitam tak thinlunga chuan rilruwa chuan zona lian tak he thinu pi lam ram hian changthin ma sela keini kan van nei em na chu enge kan ti chuan van nei thak takin bible hian engkim maya chu mitam tak thinlunga zona lo lu thina chu achana bible hian min petlat mayani ti hi kan zirlai hian ron soi tatlat maini chu chuan enge asoi titaila bible ro pui zia bible hian thi nu pialam ram khengin engkim mai min lo zirtira min lo hril vek mai hi aro puye e ma chu wang chuan bible hi kan chiar tam apoi mo zi helai hian a chiang tak zet ani ole tun kur tar kan zirta ka khan leipi alam rama lut tura lo in buat sai poi mo zia kan zir chho mal ani kha tun hun poimo ziate helaya kan omchunga kan nitin khosak phung poimo ziate kan han zir chhomal malania he kan nun dan hian chu thi nu pi lam rama chuan engang din mun nge kan chan ve don ti ala hril don ani helaya hianin zirna thap ber chuak po ni ma ila engkim mai zona zong po hi chang vek thei po ni ma ila chu tiang khopa mi ro pui le mi fing po chu ni ma ila chung thil zong te chu shrevek ma ila chatuna nun na ka hlo si chuan enge tangkai na om chuang he zona hi poi mo lu tu kani khovel zirna hian atha berin pas ma ila mi pa ngai chung lam ni ma ila zona zong hi chang thei khopin fing ma ila nun na ka hlo si chuan chatuan nun ka nei chuan silo chuan enge so tanga ti he hi poimo lutuk ani tun kar chung hian bible ina zirna sikul azonga thap ber kum khatlai tluana zirna kal pui reng tur chatuana thil thar kan zir chun zom renga tur le than chho zel na tur mun chan chin a soi chu kan en ho don ani he thlan pi lam skula hian khovela kan om chunga a suang tu po kan suang tu athiam phak lo thil te chu kan zir don ani acha kom to hle mai
he than pi lam ram school kan kal le na tura hian ati chumi huna chuan kan suang tu na po kan suang tu phak lo le kan ngai tu na po lut ngai reng lo chu kan zir don ani awan num don em chu school a chuan nang le ke hi kan kal ve theng em le he kan nun hian chu school a kal tlak kan ni le ni lo tur chu a hril don ani Sunday ni zirlai a chuan mi thi te chung chang ti ania kum sang ka zaruk chhovel khan friends rama thu ziak tu pakhat lar tak mai Blaze Pascala a thu kan zirlai hian ron soya chu thu ziak tu lar takina angai dan a chuan eng angrei po damin eng tianga nun tha le nun ngil po nei maila kan la thi tho don ani atiani adik hle ome chu chu eng anga nun ngil le nun tha po nei mela kan la thi don tho eng anga dam rei po ni maila kan la thi don tho khovela dam rei ber kan ti te po kha an lo thi to tho ani tun huna dam rei ber kan ti po hi ala thi le don tho ani he ziak tu lar takina alo zia hi adik em maya chulaya chuan na chan ti te mi za kai lo ti vel mai ta hlavin mitam bersu an buai tok ema mi tu ma in an thi nu an om zui dan tur an ngai tu mi lo mai chu amuin makati em mai ni hei hi apoi mo hle in ka ria mitam tak chuan he khovela an om chunga an din mun tu ringot mai chu an ngai tua mi za kai lo an hlawe ema na chan an hlawe ema ma se chu tiang mi te chuan thi nu pia lama eng tiang angin nge ke hi ka omang ti reng ngai tua na an nei ngai lo a mu chuan mak ati ni ati tok mai ni chu tiang che chuan he thu siak tu ina mi alo mu ang deuh khan tu huna po hin nang le ke hi enge kan din mun le han ngai tu chin teang thil poi mo em mai chu tun dam chunga tan chawa mi na be sei na anei ani chuan chu mi chu he khovela mi khongai thak berani tin bible chuan min thrila chu wan chuan thil poi mo ber mai chu he khovel ni lovin he khovel pi lam ram kan thi nu pi lam rama hian eng ang din mun nge nang le ke hian ka chel veang eng ang din munang he ka din veang ti hi kan ngai tu angai ani ati tlat mai ni chu wang chuan tu huna hian he khovel kan dam chung rei lo te tan chau ni lovin kan thi nu pi lam ram cha tuan dai thil zo ka chu kan ngai tu apoi mo tak zet ani chatuana nu nak kan ti hi cross zara lom thei chonia cross eng in min thriat thiam tir chu eng dang ni lovin chatua na nun na om zia ni apoi mo le my cross om zia chatuan nun na hi cross te lo chuan a thleng thei lo chu tak mai a chu cross in enge min thriat thiam tir chatuan nun om zia ni ati tlat mai ni chu ma chot eng kim mai chan chin tha zong hi he cross a hin a in bil vek mai ni he cross tel lo hian eng ma ani lo chu wang chuan chatuan nun na kan ti poi ani na taka chuan eng wanga nei thenge eng wanga chang thenge eng wanga lo thleng nge kan ti chuan cross wang chau hi ni tin kan zirla hi ron soya chu wang chuan unau du tak cross omzia nang le ke hian kan chian apoi mo hle ani pas kalahian alo soi dik chi amai ke ni na kan hriat ve chin hi chu hun lo la thleng tur ne na khai khin ra la chun toy ema chu ti ani chuan min muak reng tu chatuan hun ata na loin buat sai lo chu thil a thak tak ani nge yang ati ani he ziak tu hian a soi dik hle mai chatuana thil lo thleng tur le kan zir tur ngai tu chuan he le kan dam chung re lo te a kan thil zir hi chu a toy em maya khai khin ra la chuan a in thlau em mai ni ati ani chu wang chuan chatuana nun kan nei theina tur tan le chu chatuana zir lai kan ni ve theina tur ta na kan lo in buat sai theina turin tur huna hian nang le ke hi kan tang angai tlat mai ni nun kong dik zo tura kan in buat sai angai tin kan zirla hian min thril ani thotan ni zirla ya chuan nun thar ti ania Christian pakhat chuan a thian pa hne na chuan ti hian a soi ani thian pa
chanchin tha in beiseina amanu na apek chanchin te Isu Krista zara chatua na nunna ala chantur thu chu a thian pa chu a hril kau mai ni ma se a thian pa chon engtin nge chu a thian pa ina a hril chu alo don son le a thian pa chuan alo sha thiam lo na samaya thin rim mel deuh hian chatua na nunna a ti in an zor le ta ngai tu na rap thlak tak ani chu hele kum somsari somriat kan dam ma hinin om ti to na kalaya he nun hi chatua na ta na po sei in omang mo chu tiang chu tuin nge duang chu zo na chu azot le tatlat mai ni chu tiang nun chu shrem mun aningot donasin ti in asoi zuya ati he pa ngai tu na hi chuan thil adik na chen tam tak po om ve thei mai thei asan chu thlan pi alam ram he thi nu pi alam ram kha a hria thiam tlat lo wangin chu chatuan nu na chu tu na om dan tur nen chuan dang lam na eng ma om turin angai lova tu na om dan ang reng chun chatuan na om tura anin ngai chu chatuan itia chu shrem mun aniringot donasin ati angai dan a chuna dikhle mai ni ma se chu tak mai chu unaw du tak nang le ke chu kan va nei na em chu tiang hre thiam lo chu kan ni lova thi nu pi alam rama hian he thlan pi alam rama hian enge christian te din mun tur dik taka chu kan hre thiam tlat mai ni nun na thar nei turin lalpan nang le ke himin buat sai me ani he khovel kan tam chung rei lo te a hian kan lo hre om deuh po ani mai theye kan khosak po lo nuam lo deuh po ani mai theye har sonele mangan ne pon min tlak buak thin ani mai theye ma se chung pi alam rama chuan chatuana lim top laulawa pa ang chunga kan chen hun tur chu nang le ke chuan kan thlir angai tlat mai ni he tlang wali a khongai thlakom ngot mai chu wan chan u naw du tak tu na idin mun kha in po niam tir lo la in thut be tir lo la in ra be tir re reng suang che thlan pi alam ram chu thlir la pa ang chunga chatua na lim taka he kan har sonele mang an zong thei hila lim taka nuam ti taka kan chen hun tur kan om hun tur thlirin inun kha uluk takin mangang che tholeni zirlaya chuan kan la hria ang ti ania mitam zok te angini chuan zona tam tak inei ve nge yang adi khomai ke ma po in zona tam tak om thina sualna torna damlo na le thina te hi engwang lo thleng thin nge ti te hi kan hrecak vek mai ni kan chen na khovel chan chin le leilung dan anga lo thleng nia kan ngai thil mak tak te po hi hria chian kan du thina science thiam na hian oi om lo khopana sain kan khovel le wana thil om te hria thiam na konga hian min tran pui tho na in kan hria thiam phak bak thil hi ala om treu tho ani atiani adikhle mai science kan nol tur ani ngot lo a thae em maya kan hriat thiam lo le kan hriat ngai reng lo tur nia lang te po chu science thiam na mang chuan voina chuan nang le ke hian thil tam tak kan hriat pha ani ma se chu ti lai chuan chu science is a min hril fia zo lo chu thil hriat tur tam tak hi ala omani ati chu kan pomangai nun na nei jing amol mang ber atanga kan chung van bo ruak thlengin le thilte bernia ngai atom te che dan atanga arsilian e mai van theng renga an virtual vut mai te hi han suang to ala kan ril ruina a hriat thiam phak ba ka lian le thuk te zok thil dang hriat bel tur tam tak omani ti arin theiani adikle mai arsi te hi han thlirila chiar sen ni lo king te hian ma ni kong zo in an virmu mu ba chu ngai su buai mi lo mai te aro pui zia hi mi thiam te chuan an soi thiam lo zok ani aro pui lu tu khi aro pui na angin an thil fia zo lo zok ani chung han ngai tu chuan ani na taka chuan keini mi hring te na kan hriat thiam phak rual lo thu khi a in phum sa em ani ti arin thei ani ti top mai ni adikhle ani ma se chung thil zong te zero vek tur chuan hele kan dam chung hian hele kan dam chung hun hian adai mol silawani mi hring kan dam rei silo
kum samsari somria chu dam rei takan ni to kum za an lo dam ani pon chung chu ron tla kan ni to lo ani na taka chuan tar chia kan ti ang khan lo ni to ani chu wan chuan he kan dam chung kan that wang lai ti tiang kan fin na po kan man thei tak tak lai chu arei lo maya chung awang te chuan he lei dam chung rei lo te a hian he khovel ro puina pathian ro puina hi kan zir chuak zo don tak tak lo ani ti in kan zir la hian aron soya mase korinthon khat bung song pathum chang song pania chuan nakina kan thakimang ati nakina kan thakimang engti khuna mo thlan pi lam ram ani he hi ani na taka chuan tuna kan hriat theilo tura thuru ka lom ri te hi nakina chuan kan la hriat thiam vek don ti hril kan nia tuna kan hriat thiam har sa tak tak nia lang thil te hi kan mu kan hriat thiam vek hun tur chu awanga hlelom to chumi hun alo thlen huna chuan pathian fakbak ti tur kan nei lawang tuna kan ta na ti tur poimo ni ta chu kan rin na von nge tata pathian thu tiam te rin ngama kan eng don ang kan nun chu puya atop thlenga tur chu ram ani avan poimo te lul chulai tak me chu atop thlenga kan tur angai tlat mai ni he kan rin na hi kan von nge tlat angai pathian thu tiam te kan rin ngam angai kan eng bu ang hi kan nun chu pu yangai unaw du tak chulai tak chu kan hria thiam apoi mo hle in ka hria thillomom tak chu min ti chak tu krista awang chuan thileng kim ka ti theiani ati krista awang jok chuan unaw du tak eng kim kan ti theiani krista chakna rin chan turin he zirlai hian min som ani kan rin na vong tlat turpon krista chakna rin chanin kan eng donang ang nun chu pui turpon krista chakna rin chanin avan tha chulai chu atop khenga tur sham turpon krista chakna ringin chungzel maya chu apoi mo lutuk ani engkim mai krista nen ti zel mai kan ni tin nun dan turani ti hela hian aron soitel bok ani nila ni zirlaya chon leipi alama sikul chu ti ania korinthon ni bungli chang som pasre som pok in kara chuan thupoi mo tak tak kan mu ka chir vek don lova tilai te hi ka chir duwa thil mu thei te hi reilo te atan ania thil mu thei lo te ro chu chatuan atan ani thung voina kan mu thei te chu anina ka chon reilo te thil chaw ani ma se kan mu lo thil eroi chu chatua na tan ani thung ani ti in helai bible chang a hian min hril tlat mai sual nu ma pakhat ma aum to lo na muna nun han man chu awan nga hlelom to te lul ke po hin ka chak khop mai sual na awanga ka room na te atam khop mai nang nge po atam mo tang ka ring ma se sual zung jam eng ma aum to lo na muna chuan nang le ke hi om turin lalpa hian min buat sai ani chu sual om to lo na muna chen ve chu nang po hian i nga hlel ka ring ke po hian ka hak hlel khop mai chu tiang tur chuan tu na hian kanin buat sai mek ani hi kan nat na zong kan tor na zong sual awang le sualin angong chu athil te awanga har sana kan to zong ding ngai tu ala heng zong te tire turin krista chu alo kala ani chuan he le hi pathianin atira aduanang tak sual alo lu ma a om dan pa ngai ang khan ada le don ani awan nuam don te lu dik tak chuan khai khan thazok dai achan po heng thil ro pui tak tak te zinga hian isua kudle ke ser om mintlan na turata na ator dan tilang tu kha kum khu a kan thireng thei to don wang ani ati isua kuda chuan ser chatua anin kan mu to don ani chu pathianin na sual telova khovel alodin tir ai ma khan he kan chen na tur muni chu athazok don ani adu om zok don ani ati ani chu har sonre mang anna sual zung jam om to reng lo na muna chuan nang le ke hi om turin lalpan mindu ani itan le katan hian tuna hian muna bua sai me kani chu ta cheng tur chuan unaw du tak thin lung tak takin tuna hian
in buat sai chem le zirlai thar zirbel tur kan wanga don te lul em chu huna chuan ati engkim mai kan tan chuan zirlai vek mai ni don ani chu nang le ke hi zirlai kan ni thale don ani chu ma se chu mi huna chuan tuning ani zirlai hian ti hian ron soya zirtir tu ro pui chu tun gortar zirlai sang kan mu ta kan khan he leya Christian ronga bol chunga athil ti langsar tak pakhat chu zirtir na atho kha ani ronga bol tran tir phat ta tangin ama zui tu te chu ama chan chin te apa chan chin te chandam na chung chang te le min lo nga kreng tu be se na chung chang te chum lo chat lovin zirtir thin I so chan chin ka han thlir le ma la zirtir na kha thok na se em maya chum lo chat lovin chu zirtir na chu athok ani ati chanchin thabu pali te hi han bi thuak la ai nga po hian I suan mi te azirtir thin thu I mutam hle ang tuna po hian lalpa chuan athu mangin mi ala zirtir chun zom ta zela aka mangin mi azirtira ma se tun huna chuan bible mangin min la zirtir ta zela atiani leithara po zirtir na hi alban san don chuang lo nima sela sual min ti buai thei to lo na mun le keima ni pon kan zirapiang kan thiam zel thei to na tur huna thil han zir nom tur je chu isuang tu athiam em le tuna chuan ani na taka chuan mitam takin ka tinge school kalhi an ban san an thiam thei lova an zir na san ngai tuin an thiam thei box silo an bei dong ani subject har tak te an man thei silo an traffic thiam thei silo wa chu wang chuan an bei donga kanu ka pa school ka kal to lo mayang an ti thin ani ma sel lei thara ve thungero hi chuan ke ni zirlai te chuan engtin nge ti kan zirlai reng mai chu hriat thiam lo kan nei don to lo engkim mai min zirtir reng mai chu kan hriat thiam duak to do na awan nuam don te lulem ati school no pang kan ni la ya lekha kan an zir kan thiam zong tak zir nuam kan ti zia kha kan hriat vek karing chu tiang che chuan chu lei thara chuan nang le ke hian kan zir engkim mai kha van theng reng king chan chin zong pa min zir tir ma sela kan thathiam fek don ati awan nuam don te lu em unaw du tak chu I khak hlel vem le zirlai hanni thar le chu lei thara chuan awan sak to te lul em pathian mi je chu mi ten an zir tam zo pole an ngai na deu mai don ani hei tak khian karil ru khoi khop maya pathian mi je chu mi in azir na sat zo pole ama chu angai na don ati enga tinge pathian ni kan ngai na thei mi alo enga tinge pathian lata hian om kan chak em enga tinge pathian ni kalbo san kan chak em ani na taka chon kan ngai na lo ni kan ngai na tok lo ni chu tang mai chu enge chan kan ti chuan at san chin hi kan zirtlem mani ti hi ni tok mai ni ke ngai po hi ka zirtlem khop mai pathian ngai na tak tur hian ke ngai po hian ka zirtlem khop mai chu wan chon he zirla hian chu tiang zong chon min zir chu pui ta sela pathian chan chin zir na sale zual taila chu ta chon ama chu kan ngai na sale zual don ani ati unaw du tak kan tran awan poi mo em he hun mor to zia he khovel hun mor to zia hi kan thchiang emani chu ti chung po chuan chatuan nun min pechak em tu pathian chu kan ngai na lei thei si lo ani hi chu wan chuan pathian mi zia chu mi ten an zir tam zo pole an ngai na ting mai don ani ati hei hian ril ru khoi hle mai in do na ro pui chu top ta sual le mi sual te po anom to lova thil siam zong chu ti thiang hlim fekanita avan nuam don te lul em lei thar che ni nga le lom to em mai chu chatuana kan thu tak zir tu ro pui tak te zinga chuan kan ta na Krista in lan na tluka kan ril ru ne tu thil dang reng om don lo chatuanin vana chuan zirlai kan zir tonga lei thara chuan zirlai kan zir tonga ma se chu kan zirlai zong zinga kan ril ru ne per tur chu enge Krista in lan na tluka kan ril ru khoile kan ril ru te tur om lo ani ati top
mani chu Krista min mangai na in hlan na itana nun apek na chanchin mol mai kha satuana kan zir tur chu ni top mani he mangai na thul tu ka hi van rama kan subject poimo per turani ti in kan zirla hian aron soi ani chu wan chu unaudu tak tun huna hian hun mora kan cheng to a chu than pi lam ram thi nu pi lam ram chu kan ngai tua angaya leithar van thara nang le ke cheng tur hian lalpan mindu tak zetani ti kan hriat apoimo hle mai chu tiang tur chuan chu muna kan chen theina tur chuan kan tun nun hian a hril don ani ti hria in fim khur taka Krista chakna rin chana kan ni tin nun mang turin tun huna hian ka som cheu ani kha kan zirlai tlang pui ania zirlai zirtu zong te lalpan malso vek choro se amen. Jacob swelten kan hlaron saktur hi fagro tinia hela hi kan zingami prisila laldin pui fanai phuania khongai nani loading se Shin fa xua la bầu nu min tlan xua tu ri van lel fa mal
Baptist Music Association Christmas Carol lim takin zaila lim takin hun ipang u
chung nung ber kan si ngã lâu trên la đi rau pui na meeting le na rong buông mei eden thar moi kan tan ron hung le la gi ivan ko pui ram nom bin khe nam che ngai te u athang rim moi rem la lo yang chu van angel ten sai nan no rem ngal fa lo piang chu ro pui ro se le ram no lal Krista ngai te u athang rim moi rem la lo yang chu van angel ten sai nan no rem ngal fa lo piang chu ro pui ro se le ram no lal Krista ro pui ro se le ram no lal Krista Hey, kan conference secretary upalal ni lo mana hlathan teng kum suliam nu kanun ngai lai thu le thin ti kha kan han sang khoi la thang tu pa ni buka han ding te sia a thun phuna hian le hello mame kum suliam nu kanun ngai lai thu le thin ti kha in sa te ang Suliam tu